Chalrang Kristian thalai pawl te ania hei tian mang te pawh an khawh chawp bawk a kan che pui khawp mai vawiin chu mang kan khawh chawp a sawhthing kan ling a ni branch ktp sawhthing hmun tur a ni a sem zo tawh a mi khawi lai min lo thlit ve rawh le kan nula tui sem te an lo thleng zel a. Meidil ti khan i hnung chhawn a ni mai. Meidil i hnung chhawn sa tak a ni ni sat lai phei chuan. Ihh no khat ringawt chu eng atan mah a ni lo chuvangin hapui hnawn pha lawh lawh hian. Umm no thumna a va lut tha duh ve gold thla zawt zawt mai mahse mi pakhat khi in tur a nei tawh lo tih hlauhawm riau mai a umm han sem phei zel la umm. Kan sawh thinglin hi chu eng lek haw le hei hi a bi hi a lian tha a ni ter tur mai a hei a vung tur mai a hei hi a pawimawh ve a a len a hi hetiang fit khat leh chan ve te tiang vel a inhlat turin te a len hi kan ti ta a heng kan sawh thinglin dan chu a len hi ni deuh tlangpui a ti hian. Aw. Lungleng deuh hi an chek na nge an chek na lo. Aw cheh pui deuh angai ni maw. Lunglen hian kawr pawl te hi hak tur a lo ni deuh a nih ka ring a maw. Kawr pawl a ha tlat. Umm. Sa hle mai a lai chu. Helai hei helai hian chak an chhep bawk a aw chak an chhep a hei alo ling mek bawk a heng lai vel hi a bawn vek kha a ni ta khi khilai kal phei mek khian a bawh bet chunga vah kha a ni ta chuanin khalai vel kha i bawh bet na lai vel tak kha a ni ang aw. A ni pha vel ang em? Ni vel ang a tawrh a chhak dan vel tang khan. Aw. Umm. Beisei aiin a chhungril lam hi a lo lung thil deuh hlek a. Marawh chu sawhthing hian a ngeih turah ngai ila. Hei. A tha khawp ang heng hi. Kang mang vek a nia ruan sur tawh a. Umm ruah sur khan an englo tawh deuh hlek a umm duang hianin ah a hmel en hi chuanin a eng nge ni a lei vung mah mah man chu tih tur a nia mahse tiang hian sawhthing hi a tam mawh deuh hlek e te an tia eng tak ang maw dawn a na ktp sawhthing hmun hei hmun khatna a nia. Sawtah tawn tirh hmasa berah sawn tlangval lal muanawma lo ah kan ling phei leh dawn a ni hetah hian chaw kan fak ang a eirawng te kan bawl ang a he chaw kan fak ang a chumi chaw fak khamah a hnai zawk kan ling phei leh dawn a ni hmun hmun hnih ah sawhthing hi kan ling dawn a ni. Raifan ruamah chuan hei raifan kamah Chuan vaimim te pawh a lian tawh khawp mai vaimim aw a vui tep tawh a ni hi hei a lian tawh khawp mai leilet kam a nia Pu Zakhuma leilet kam raifan kam tak tak kha a ni a hei an balin te pawh a chawr fur tawh mai a ni hi hei eee. Tlema lei tha deuh leh lei dai deuh ah chuanin a then hi chu hei thla tawp velah chuanin a vui mai dawn a nih hi tiang vel tur a ni a khi lam tlang lamah khi chuanin a then a la to lo tiang vel a nia tiang vel chu a ni a kangvar a tuh pawh kha a la to lo. Ang vel te a ni a heng lai erawh chu hei Pu Mawia te Pu Romawia te Vaimim erawh chu lian tawh hle a ni hei. Khingah khian sawhthing an ling khat vek a, he lampangah hianin raifan ruamah hianin sawhthing tha duh dawn khawp mai hei hei lei let kha a ni mai a lei let bul lei let chhak vel hi ti hian an han vat a umm he khai. A nuam khawp mai helai zu thlen thlak takah chuan khilai sawntlungah pawh khian pa sawntlung a to ngei tura beisei a ni. Kan nula tui sem te an fit zak zak khawp mai hei. He lama mi hi a tawlhin a rawn tawlh thla a. Aw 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 Sawhthing lin sai erawh chu a ngaihtuam khawp mai dawn a na. Kan sawhthing lin na saw a lei chu tha dep dep dawn a nia saw. Aw tikhianin sawhthing chi hian pass mek a ni tikhian. Tikhan enge awmzia ipte pui pahnih nen tuthlawh pahnih nen. A ban ding lama kham hunah vei lam ka hmang a maw tian ka hman lo lo hma tiang ka dah a sawhthing ka dah a chuan ka in hman chhawk ti hian. E pui hle mai a rep rep mai na ti hianin khilai bawr khi ni maw i hma bak. Aw khilai bawr hi hma bak a nia. Aw. Chuan saw saw lamah pawh sawn a then an lo a maw. E khei a hei. Kan lin zawh chuanin a pui hle mai. Mai ang hei ipte pui hnih kha a kam aw. Um ipte pui pahnih a pai hi chu sawhthing ling ka vawi khat hmuh na ania pui riau. An vang khawp ang. An vang deuh. Mina mai chu i ni lo tih hriat khawp mai. An neu lo viau ang. Enge mi thut a tur zawk e lo tun en che. Ngai bawk hai thut leng e. Ah. A alh chu i hlau ngang a ni maw? Tu thlak nge tui ber ang? Pawlh lovin ti khanin a hran pahin ei mai la tui zawk ang a tiraw dal nen dal nen mix lovin maw. Khawi mai mawng ber chu a ber loh kha. Kan sangha ṭin ei tur a lo ṭhut rup mai a, pawi khawp dawn mai. Sangha ṭin ai chuan bawng ṭin rim tui ka ti zawk tih chu. He lam an team 1 saw lamah sawn team 2 te ania chuan he khu lamah khuan team 3 te sar awi te ho in. I tha thang e aw. Ling zo tep tawh e hei sawhthing. KTP sawhthing lin pawh kan zo tep ta e. Vawiin hianin bag ruk Bag sarih vel kan ding a ni. Chawhma chhungin mai an kan sik dawn a, mai an te kan bei dawn. a ni umm i sik no dawn khawp mai umm tikhan a ni umm mai an hi hei a la zam chiah lo deuh a mahse ah rama han bei khawp te chu awm ve tawh a kan nula te pahnihin mai an an sik a khua ro tha thleng thleng khawp mai a. A a chang deuh pawh kha a la no viau ang ti mai a a hnah hi a hmel chhe lutuk a ka la lo mai mai ni mai an Lai hi chu thlai lei deuh bawk a mai an te pawh tam tawh hle a ni. Rawn bai bai rawh le aw Kan sik zo tep tawh a ni mai an sih chhung chu rei lo khawp mai dawn a na a la tam lo bawk a. Inrinni nia chawhmeh lak ni te a ni bawk a mai a rama bai tur mai bakah in lama hawn tur te pawh a awm tawh a chuvang chuanin umm mai an sih chu thiam hle mai umm. Ruah tui kan mamawh tawh khawp mai hei a a ro lutuk a lei hi. Bakah ruah chu chur se chuan a tam tawh ngawt ang. Umm tian a a a eng lo deuh hlek a. Kar hmasa lawka ka balin te pawh hei an lo chawr ve der ta mai balin te pawh hei heta te hi hei a lo chawr ve sep sep ta mai a heta te pawh hi hei a lo chawr tan tawh a ni ruahtui kan mamawhna sang khawp mai thlai reng reng tan hian a ni ber e mamawhna sang khawp mai mai an te kan chhik chho zel a. Sih sik chhuak tep tawh ti hianin kawr kawr kamah zai zai hian ti hianin kan han ti chho a eh tikhanin kawr lei dai laiah khanin mai an hi kan tuh a thin a na tlang char ngawt a tuh ai chuanin a thar te pawh a lo thar hma a a lo tha duh bawk a ni chuan. Khitah khianin sawhthing kan hling zo tep a an ling mek a khi chaw kan fak anga a hnai lamah kan insawn phei leh anga Lalmuana te lo ah kan phei leh dawn a ni Hruaitei pawn Hruaitei hi a sik chak zawk tlat a sik chhuak tep tawh mai a hei. Hma hruaiin a sik chhuak tep tawh a Sangpui hianin a la sik chhuak lo deuh a ni umm umm umm. Hma hruai i sik zo tawh ami? Tel khat a tling mai em hetah hian rawn sawt eh ih va tam ve kha pai khawp chu ni mai dawn kha tiraw. Um um khawngaihthlak awm deuh a ti ni hi. Sangpui sik sik zo phawt la eh thlalak maw i iphone khan lo la ila. Tha lo zawk ang e. Umm. An sik zo anga kan bei anga chuan chaw kan ei anga chaw kan ei zawhah sawtah lo hnai berah sawhthing kan ling leh dawn a ni. Kan mai an ho chuan thih phah em lawng chu maw? An thih phah loh tur a ngai ta ila. Aw dawn dawn e. Aw aw aw. Awle. Khan lo an hih kul a keini tui kan lo chawi dawn a ni. Ti hianin khua a ro em em mai a ruah tui kumin kan dawng tha lutuk lo nen thamah pawh ruah tui barrel te han dah mai la khatianga barrel a la tling tham kha ruah a la sur lutuk lo vangin lai hian pipe in ti hianin kan han dawh mai a tui kan han chawi a thlam ami tur in tur te khatiang ei siamna tur te kha. Chawi a la ngai a hei pu van hminga plastic min pek hi plastic bur hi tangkai khawp mai a tiang atan hian kan hmang a a lawmawm khawp a ni kan hmang tangkai khawp mai. A la so na lo deuh a nih hi mai khan chhawm rawh le han chhawm deuh rawh han chhan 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 chhawm na deuh rawh i bai chhuan hi eng chu ang tak ang mawle a la so na lo tak e fai lutuk i lang fresh lutuk tlat. Sangpui hi a indaih thlawt lo ni helam an chawhmeh su ngai bawk sia len deng ang aw tunah. Mihring pawh dawh lian dawn khawp mai. Thin a rawn them them thaw har har che a kha a nalh riau. He lam an Muana zawnah kha chuan a sa a kaw chhung deuh hlek khan ta ula. Sial khawp. Sangpui mai an bai a liam dawn. A man lo hei hetah hian a ti liam bawk a. Engah mah ngai lo tlat mai mai an bai liam kha engah mah ngai lo. A hei hi rawn ti rawh khu khu ta mi chu. A ti ngai ti char. Khawnge ka tiffin han kawrh ve rawh le bag ah awm ang ipte pui ah awm ang ka tiffin. Kan salian viau maw kan tia marawh chu mi 20 30 rual han han awm khawm tak ah chuanin a lo lian mawh khawp mai a umm hei hetah hianin thlam a leng lo team thlam a leng lo team te an awm a e in hmai phihna tur chu sting in hmai in phih dawn ni maw ang ni chu a umm sting in hmai an phih mai mai a nih hi pu hmuh te chau ngawt ang ka ring ni hi umm. Nge sprite sprite zawkin mah hruai sawn hmai a phih a ni han phih law law la umm aw umm a nawm hmel. A dik duh hmel tak tak a ni ha a fai kha i fai vek alawm nia pa rawh le sangpui le aw hei a a hnai hlei nem hei a hla deuh tian hla deuh angin alawm a lan tho. An var teh le. Chaw thian nawm nawm. Ka mit a thui blut. Pu Romawia lei let kamah hian hei lung saphu lo awm a hei lung lian deuh mai a nia. A pui tham khawp mai a hei hi hei lung danglam ve tak chu a ni hetiang hi umm he reifan kam in kal chuanin lo en chiang ve ula hei lung saphu a lo awm ve reng mai helaiah hian. Hei lei let kamah chuanin. Tlem a phai deuh ah chuanin a awm ta sung mai vaimim te pawh tam tak a ni hei helai hi mama te ukap tluanga te lo a ni a eh an mai an te pawh a rau leh tawh zawk a ni hi hei a tha lutuk a hei favanga favang favang vel a. Mai an te pawh a ang rum rum tawh lo helaiah chuan an mai an te hi an a eng deuh tan tawh zawk mah a ni hi. Kan zo ta chiah mai hei a thawh hnihna helai hi nia maw saw lamah kan ling zo tawh bawk a helaiah hianin kan han ling leh a kan lo ah pawh hmun thumah kan ling a. Nia. Vawiin hian quintal ruk bawr vel chu kan ring kan ling in ka ring a tiang vel chu a ni saikhawh kha nia helai hmun hi saikhawh kawn tak kha a ni helai hi. Lo hmasa ber a ni he lampangah hianin an lo awm bawk a. Tihianin upa muante a sawi dan takin tihian han en mai chuanin a ruak vek a mahse nakinah chuan rah duhawm tak tak a la chhuah chho dawn a ni. He kan lo hian tunah chuan a ro hrih khawp mai a ruak vek mai engmah hi awm lo ang hi a ni ta mihring nun pawh hi keimahni hi kan ruak ve ang a chuti chuanin keimahni kan ruak hmasa phawt ang a ei tur kha ah a lo chhuak ve dawn a ni umm umm eh khalai bawr pawh kha rawn tum phei leh deuh rawh. Sangpui per zel rawh le Sangpui le per zel rawh le. Umm kan ling zo ta Sangpui rawn bai bai rawh le umm tikhan kan ling zo ta a ktp sawh thing chu khami zawng kha vawiin a kan han hun rawn hman theih chu a ni ta a hei eh. Umm min lo thlir tute chungah lawmthu kan sawi a in zavai chungah lawmthu kan sawi a ni ni hman nuam mutui hmang tha vek ule.